Pasaltha ngam tawna romei zam karah khian bung thumna chu ka rawn chhiar dawn a ni a, a chhiartu hi hritlang awmla avangin a nuam sam lo a, kan channel min ngaih hlut sak tute kan awl rei dawn em avangin in zahawm ka ti a, ih ka chhiar ngai lo va, ka rawn dah ve hram hram rawn dah ve hram hram ka duh si a, ka rawn chhiar ve dawn a ni. Hrangchhina chuan Thangpui thi dang let reng chu a pawm kang nawlh a, luite tui awmna lam chu a panpui nghal a. Saihnuna leh Ngamtawna te pahnih pawh chu titi chung zelin an inzui dun hnak hnak a. An khawram chin an pel fel deuh chiah tih chuan silai puak ri dur thawm leh mihring na tuar ṭe thawm hi an hre ta mai a, an ding nghal chawt a, eng chu ni ta ngai maw? Eng chu ni ta ngai maw? ti rilru chungin fimkhur takin thawm chu an ngaithla dun a, eng thawm mah an hre zui ta lo va, chumi avang ngawt chuan an fimkhur loh phah chuang lo. Thil fel lo eng emaw tak a awm a nih ringin an thawm hriatna lampang pan chuan fimkhur tak leh a tul huna che nghal mai thei tura inring chungin an phei dun ta them them a. An hnaihchilh tak viau hnu chuan mihring tawng thawm pawh an hre thei ta a. Tu emaw hian Hrang china chunga thil tisualtute chu damin an chhuak ngai lo vang, a tih ri leh eng emaw han ri deuh thawt thawt thawm chu an hre zui nghal a. Hnim buk kar atang chuan thawm ding tak chungin an han bih thla a. An thil hmuh chuan a bar khaih mai bakah an thin pawh a rit a ti rim kher mai. Mi pahnih hian mihring lu ni awm tak hi an lo khai kang vu vu a, an bulah chuan pasal tha ni awm tak, pa hleitling leh huaisen hmel tak hi a lo ding vung mai bawk a. Saihnuna chuan saw chu Darsen khaw pasal tha hrang china an tih huai huai thin kha a ni ngat mai. Eng thil nge ni ta ngai ang le? Zawite hian a rawn ti chhuak sap a. Ngamtawna chuan a chet danah saw chuan pasal tha tia sawi tlak pawh a nih tawp loh saw. Dawihzet tak a nih ka ring tiin a rilru a a ngaihtuah dan chu a rawn sawi chhuak nghal phawng a. Saihnuna chuan Pasal tha satliah a ni hleinem, khua vang zawla an sawi a ni asin. Kum engzat nge a nih tih pawh chiang taka hria an awm hleinem. A tar ve thei lo niin an sawi thin nghe nghe a, a zawl nuin a ven tlat thin avangin midang tan chuan tihnat hleih theih loh tluk thaw thang a ni, tiin Hrangchina chanchin a hriat ang ang chu a han hrilh zui nghal a. Ngamtawnah erawh chuan engmah sawi lovin Hrangchina chu ngun em em hian a lo thlir vung vung a. Hrangchina, he hming hi chu a lo hre tawh ngat mai. Ni e, a tan chuan theihnghilh rual a ni hleinem. A la naupan laia a nuin a lo hrilh fo thin. Pasal tha hming thang leh rothap. Amah hringtu, a pa thattu ngei chu Hrangchina ngei hi a ni. A mitmeng chu thinrimna in a rawn khat nghal a, a taksa te chu rawn lum nghal pup pup hian a hria a. Vawiin ngei hian a pa phuba chu a laksak tur a ni ringawt mai. Hrangchina hi a dam rei tawh lutuk a, a hnawksak tawk viau tawh a nih tih chu a ngaihdan a ni bur mai le. Mahse, a thlak taka chet nghal buan buan erawh chu a tum lo chiang hle a ni. Fimkhur tak chung leh rilru fim tak nen hlawhtling takin a pa phuba chu lak ngei a tum a. Hrangchina ve thung erawh chuan a hote hnenah chuan tikhan in milu lak te nen khan khua lo va lut hmasa Ula, keini erawh muang changin kan rawn kal ve thung ange, a han ti lung lung a. A hote pawh chuan an hotupa thil tum chu hre reng chung leh it sik ru tak chungin khaw lam pan chuan an kir leh ta hlawm a. Ngam tawn atan chuan duhthusam hun remchang tak a ni ngei ang le. A rin loh taka Hrangchinan a hote a tir a tirh haw takah chuan Ngam tawna chuan, Saw pasal tha saw, mipa taka hmachhawn ngei ka duh a ni. A sawi an sawi ang em em hi zawng a nih ka ring hauh lo mai, a han ti chhuak phawng a. Saihnuna erawh chuan, E, ni lah lo ve, hrang chin an meuh hmachhawn tur chuan i la patuai deuh a ni, hun remchang nghak hram hram zawk rawh, a han ti a. Ngamtawna chuan, Tun baka hun remchang hi a awm leh tawh chuang dawn em ni? Kum tam tak chu he hun remchang hi ka lo nghak tawh asin. A ti thawp deuh sat mai le. Sainhuna pawh chuan a thianpa chu han chelh chi rual niin a hre lo va. A nih nih ni mai rawh se, a ti rilru ta ringawt a. Eng pawh lo thleng se, a thianpa chu phatsan a tum bik hauh lo. Ngamtawna chu fimkhur tak chung hian a awmna hun atang chuan a han pen chhuak a. Hrangchina chuan Thangpui ringawt a ngaihtuah avangin amah rawn pan mek tu an awm a ni tih pawh a hre hauh lo. Mahse, pasal tha ngang a ni bawk a, Ngamtawna'n a rawn hnaih hle tawh tih chuan hlauhawm a hnai a ni tih chu a hre ve nghal thuai a. Rang taka tho chhuak nghal vatin a hnung lam chu a han hawi nghal thuai a. A silai pawh chu hman mai theih turin a hum nghal ran a. Amah rawn pantu tlangval la lo pang hmel tak mai chu mak ti taka en chung hian, Tunge i nih a, enge i duh aw nel awm lo zet hian a han ti a. Amah rawn pan mektu tlangval erawh chuan engmah sawi lovin a rawn hnaih chilh zui thung a. Hrangchina chuan pen khat pawh i rawn pen leh chuan ka kap tawh ang che, i hria em? Tah khan ding rawh, a han ti vin thawt a. Tlangval chuan a thusawi chu a hre lo nge a ngai pawimawh lo hrim hrim zawk. Hma lam pan chuan a la rawn pen ta che va. Hrangchina meuh pawh a buai ru ve kher mai. Chu chu tlangval chu han kah hlawm tawp mai hi a tum deuh zauh a, mahse chuti taka amah pawh hlau lo tu chu tunge a nih a hre tlak a hre chak tlat bawk si. He tlangval zet hi chu tun hmaa pasal tha a lo hmachhan tawh te nen khan eng emaw ti taka danglamna riau neiin a hre tlat a nih chu. A rilru chuan a zawlnu thusawi kha a hre chhuak a, hrang chin engtikah emaw chuan ka thil tih theihna hian a venghim a venhim theih loh hun che a la rawn thleng dawn a ni. Chung hunah chuan nangmah a huaisenna leh chakna hmanga i beih a tul tawh ang. Kei aia thil ti thei leh ropui zawk an awm miau si a, i thinlungin hlauhna a neih hunah chuan fimkhur hle ang che. Ti a a hrilh lai te kha a hre chhuak rum rum a, engtik lai mah a hlauhna leh zamna chhe te pawh la nei ngai lo. Pasal tha huaisen leh hmingthang hrang china thinlungah chuan hlauhna a rawn intuh tan ta tlat mai le. Ngamtawna chu hrang china hmazawnah tak chuan a han ding kak siah a. Zamna nei map lo hian pasal tha hmingthang hrang china An tih huai huai thin hi i ni ang chu maw? A han ti phawng a, Hrangchina pawh a hlauhna te tlema a lo ziaawm leh tawh avangin chapo tak hian a han dak deuh ar a. A hmaa tlangval ding chu tham lo hmel taka melh chung hian, I hre dik khawp mai tlangval. Kei hi an sawi huai huai thin, Hrangchina mi huaisen hlauh nei lo chu ka ni e, a han ti a. Ngamtawna chuan, Mi in an hre hrelh hle a niang ka ring, i chet duh danah hian pasal tha ti a sawi tlak pawh niin kei chuan ka hre ve hauh lo mai che, a han tih khum sak a, Hrangchina chu a thinrim ru kher mai. A thinurna chu beng daih hram hram chu a duh a, Nava khawi lam sawn falu bawk nge i nih chu le? Ka hre hauh lo nain nun hi i ning hrim hrim te a nih ngawt loh chuan tlan chhe rang rawh a ti rum ta ul mai a. Ngamtawnah erawh chu a nui deuh sak duh chauh va, hrang china vona thu chu Eng hu ah a ngaih loh hmel kher mai. Hrangchina hnenah chuan tunge ka nih tih hi i hre chak viau a niang tiraw? Hriangpui khaw pasal tha Hrangkapa fapa ngam tawna ka ni e. Mak i tih hmel hle mai maw? Nuihsawh deuh tak chung hian a han ti a. A sawi dik reng bawk a ni. Hrangchina chuan Hrangkapa hming a han hre thut mai chu a phu deuh zawk a. Kum tam tak kal ta a thil thleng kha a han ngaihtuah kir a. Pawi rama a awm lai a nih a ni nghe nghe a. Lusei pasal tha te nen an indo chiam a nih kha. Khami thuma Lusei pasal tha te zinga huaisen leh tawh khirh ber mai. Chu Hrangkapa hi a ni. Pawi pasal tha te chuan Hrangkapa chu an khan loh em avangin an tih ngaihna hre lo chuan Hrangchina chu an pun ta ringawt mai a. Chumi tum chuan Lusei pasal tha leh Pawi pasal tha te chu ngawpui hnuaiah an inmal beih ta riap riap a. Hliampui nasa tak an tuar ve ve a, a tawpah Hrangchina hi a vanei zawkah a tang ta mai a ni. Pawi pasal tha pakhat hian Hrangkapa malpuiah a rawn sah sak avangin Hrangkapa tan chuan chet han thawh leh a harsa tawh em a, chu chu remchangah lain Hrangchina hian a lu a laksak thei ta hram chauh zawk a ni. Hemi thu hi an zep tlat avangin tuman an hre lo va, Hrangchina chuan a hming that na chu a belh chhah sauh a, mahse Lusei pasal tha thi turin ka fa ka fapa in ka phuba chu la rawh se a tih erawh kha chuan a rilru a ti buaiin zan tam tak chhung chu mut pawh a muhil thei lo hial a ni. A hnu lamah an lalpa pawi a khawih palh avangin a sahim nan Lusei ram lamah a rawn tlan chhia a. Darsen khawlal chu a rawn bel ta chawt a, pasal tha hming thang leh huaisen tak a nih avangin Darsen khawlal pawhin a lo ti tha hle a, reilo teah Hrangchina chu Darsen khaw inngahna leh an thlamuanpui ber a lo ni ta nghe nghe a ni. Chung thil te A ngaihtuah kir chuan Hrangchina chu za lo zet hian a han khi suk a, a hmaa tlangval ding chu ngun taka en chung hian, Hrangkapa fapa maw i nih a? Nang pawh hi i pa ang maia tlawi i nih dawn hi. I pa kha pasal tha ka hriat tawhah chuan a la nep berin ka ring, a han ti a. Ngamtawna chuan, Hmeichhia ang chauh i lo nih dawn hi maw? Rak rak lo khan i ngam tak tak a nih chuan pasal tha takin i han inbei ang hmiang, a ti ta khawl mai le. Chu thu zet chuan hrang china thinrimna chu a ti alh chiang kher mai. Nava! Tu mahin khatiang khan min la tawng khum ngai lo asin. Aw le, i duh ang ngei chuan i han inbei teh tak ang hmiang, tih pahin a silai chu a han dah tha a. A kawl hnam sei zet mai chu phawrh chhuakin ngam tawna awmna lam chu a pan ve ta nghal a. Saihnuna chuan hlauthawng tak chung hian a lo thlir ve reng a. A thianpa chu a hlauhthawnpui ru zek zek mai a ni. An vawikhat inkawpna chauh a la ni bawk nen. Mahse, a thianpa tawngkam leh chezia a han hmuh chuan a hlauhthawnna te pawh tlem chuan a zia ve hret a. Amah erawh chu a tul thut tak pawha a thianpa chhan tura che chhuak ve nghal thei turin a awm hmunah chuan a lo inring ve reng a. A silai kaw hmawr chuan Hrangchina chu a tin zawn reng nghe nghe a ni. Hrangchina te pahnih chu fimkhur tak hian an han inveh dun hriau hriau va, vawikhat che sual hlek pawh a pui theih a pawi thui theih tur zia hre rengin an ke chheh reng reng pawh an fimkhur dun hle a ni. Hrangchina chuan a kawl hnam sei zet chu a han vei fua a, Ngamtawna chuan awlsam tak hian a lo bum zauh mai a. Chutah an thiam thil tak tak hmang chuan an inbei dun ta tak tak mai a, Saihnuna hmuhnawm ti lutuk leh tang bawk si chuan zun a chheh phah thei hial a ni. Ngamtawna chuan a awm leh malpuiah hliam a tuar nual tawh a. Hrangchina pawh a him bik hauh lo mai. A ban vei lam chu ngam tawna sahna avangin a kak ruah mai a, thisen a chhuak zut zut bawk a, a dar ding lam pawh chu a thler thla duai tawh mai bawk a ni. Hrangchina chuan a tawp nan ti ni awm takin a thaw tawp tak meuh chuan Ngamtawna chu a rawn bawh phei ruak ruak a. Pasal tha hmingthang meuh pawh khan hliampui a han tawrh takah chuan rilru fim pawh a pu hlei thei tawh lo. A thinrimna chuan a ngaihtuahna te pawh chu a tibuai zo ta a. A rem dan ang angin a kaw hnam chu a rawn vai pawp pawp ringawt a. Khua a hawi tawh lo bawk nen a ke chu a chhep sual hlauh mai a, inring hman lo lekin a tlu nghal thlawr a, Ngamtawna chuan bawhzui duh lovin a rawn thawh chhuah hun chu a lo nghak ve thung a. Hrangchina chu rang tak hian a rawn tho leh thuai a, mi a ang maiin a rawn che zui leh nghal buan buan a, Ngamtawna chuan Hrangchina inring lo lai chu Nang fuh hlauhin a ban ding lamah chuan a han sat leh ta siah mai le. Hrangchina chuan a ban chu a khai zawi hnuang a, a kawl hnam pawh chu a thlauh thla ta nghal a. Ngamtawna chuan Hrangchina lu chu laksak tumin a han hnaih chilh a, mahse chutih lai chuan eng thil emawni hi a rawn thleng ta tlat mai le. Ngamtawna'n Hrangchina lu chhawk hmawk a tum lai chuan eng thil emaw hian a taksa chu a rawn deng dawt a, Ngamtawna chu duh loh peih ang an sawi ang maiin a leng nghal dawr a. Chutih rual chuan Peter ni awm tak Samsei hnuang mai hi leiah chuan a rawn tum thla chhak a, Hrangchina chu a kawngah kuahin boruakah chuan a thlawhkanpui ta vawn vawn a. Thil thlen dan chu a rang teh thut em a, Saihnuna meuh pawhin chet lakna chang reng reng a hre lo va. A han harh chhuah a, rilru fim a han put leh meuh chuan Hrangchina hmel reng reng hmuh tur a awm tawh lo. A awmna hmun atang chuan zuan chhuah pahin a thianpa chu a va pan nghal vat a, Ngamtawna pawh chu a lo harh ve chiah a. A ngaihna hre lo zet a, a lu chu dawm vung vung pahin a hawi kual ruai a. Hrangchina hmel a zawng a ni tih hriain Saihnuna chuan, Thiana, a van nei khawp mai. Kha Peter hmel chhe zet kha rawn inrawlh lo se chuan a lu a chan ngei dawn a nih kha, a han ti a. Ngamtawna chuan, Enge thil awmzia pawh ka hre hauh lo mai. Ṭekin min rawn deng ta emaw ka ti mai asin, a han tih chuan Saihnuna chuan kha Peter khan thil eng thil emaw in a rawn vawm che alawm, rawn auh che ka tum a, mahse a rawn vawm hman tawh si che a, a chet dan kha a rang leh lutuk a, ka hamhaih bawk nen chet ve na chang reng ka lo hre lo a ni. Inthiam lo deuh tak chung hian a han ti a. Ngamtawna chuan, I thiam loh a awm hleinem, Hrangchina hi an sawi ang em em a, pasal tha a ni bik lo tih chu i mit ngeiin i hmu tawh alawm tiraw? Nui deuh sak chung hian a han ti a. Saihmuna pawh chuan, Ni e, keimahni ang tho a, na tuar ve thei leh thi ve thei a ni tih chu a chiang khawp alawm, a han ti ve a. An thian dun chuan an han nui dun deuh sak a. Uai! Enge ni ta? Saihnuna chuan mak ti awm tak hian a thianpa chu a han hmilh a. Ngamtawna chuan chhang lovin a kut chuan hma lam chu a han kawk a, a thianpa kawhna lam chu A han en ve nghal thuai a, mihring ni awm tak hi leiah chuan a lo mu zah a lo mu zal reng a. A hma zawng kha chuan Hrangchina ringawt an lo ngaihtuah avangin leia mihring lo mu ve reng pawh chu an lo hmu lo reng reng hi a lo ni a. Rang takin an thil hmuhna lam pan chuan an kal nghal vat a. An va thlen nak chuan nula hmeltha zet mai hi leiah chuan a lo mu reng mai a, a tir chuan a thi tawh emaw an ti hman zet a. Ngamtawna'n tui vawt nena a hmai a han theh thet thet ah chuan a rawn rum chhuak det det a. Thawk leh khatah a rawn thu chhuak thut a, a kaw chhungah tulum a lut ta emaw tiin Saihnuna chu a phu deuh zawk a, nula chuan a hmaa tlangval pahnihte chu makti awm tak hian a han en vung vung a, chutah a ring zet mai hian a rawn ṭe chhuak leh ta chiam a, a ngai tein a thi dang zui leh ta nghal a. A ngaihna hre lo takin an ṭhian dun chuan an han inmelh dun zak zak a, Saihnuna chu. Rawn harh chhuak thutin ngawi teh he nula hi Darsen khua atanga rawn kal a nih ngat chuan tu dang ni loin Darsen khaw nula hmeltha Thangpui tih an tih fo thin kha a ni ngei ang a rawn ti chhuak phawng a, Ngamtawna pawhin chu chu a lo ngaihdan chiah a ni ve bawk a, mak ti taka in en chung hian chutiang chu lo ni ta se enge thil awmzia hi ni ta ngai ang le? Ngamtawna chuan a thianpa hnenah chuan a han ti a, Saihnuna chuan chu zawng hriat a har lo tawp ang, he hmeichhia hi a rawn harh hunah kan zawt mai dawn alawm. A han ti awlsam et a. Ngamtawna chuan nui deuh rah rah chung hian chu zawng i kutah awm rawh se a han ti a. Aw le, pasal tha Ngamtawna bung thumna chu ka duh tawk mai ang a, nakinah i thawh tan zan lampangah i a chhiartu kan nu hi a dam that tawh chuan thawh tan zan lampangah kan lo dah chhunzawm ang a. Ih ka chhiar ngai lo a, a chhiar pawh a har ka tia, ka vawi khat chhiarna a ni a, chhiar sual leh han lam dik loh te pawh a awm nual ang tih ka ring a, ih mai tih kha mei tih ang te khan ih a lang deuh thin a thenkhat laiah khan khang te kha min lo hrethiam ula, ih min lo ngaihthlak sak zel dawn nia, bung thumna a tawp ta e.